Eden tlanga vantil kaute anum lai khan vantil kau chung nung pakhat aming azazela oma azazel ti hi hebrai tong ani azazel chu spei ho tu pakhat khom tu ania pathianin adama asyam khan pathian chuan azazela nena mishingte rongbol sak turin atia nimasela azazela chuan adulawa pathian thu zom lovin pathian laka ahilta ni Lucifer nung zuin Lucifer tenen pathianin apai thla anina ta apai thla ti chuan leya azazel te chu mun an khor ta mishingte an pluk sola an pluk nu khan azazel chuan mishing fanu angai zonga ti chuan azazel chuan mishing fa te chu indau dan te man ro siam dan te le remoi tum dan te doi thil chi sang sang malom hun hriat thaina te thla atanga doi zir dan te mi ti dam dan te le thingzung dam doi siam dan te azir tira lungman tam man dan te azir tir boka azazela chuan mishing fanu te chu in chei dan te azir tira mit hnoi te ban bun te in chei dan sang sang te azir tira azazela chu khovel mishing te chunga chuan thu nein khovel chu apumin alo dang lam ta azazela van chuan mishing fa te chuan rumin shiom tin anom thin azazela hawa mishing fanute mutpui thin hi Gregory antia chung ho chuan chung ho thla te chu ma sa mi chak giants anti te kha ania azazela Paul ho group Gregory anti te thla anni chung giants te chuan mishing te chu in sualdan te le thilro pi tak tak te anti puya nimasela million ho te chuan mishing fa ten an zo mang tian hlo wangin an chung tlak thin ani an in sual pui thina an ngam lo tur le an chunga an len thei lo nan kut an tho thin thil mak tak tak te an tia in tha tak tak in ro pui le mak sak tak tak te sa in mishing fa te ngai san an loa an mani wangin mishing le mishing te an in dau tira chung giants ho chuan mishing fa te chu an du du an ti tir thin an boy bet tat ani bere mishing fa te au thom chuan pathian beng a thlenga pathian chuan chung thil chung sung chunga chuan a thin ur em em a heng zong zong chunga mo phurtu bernia lang chu azazela hi ni ti chuan pathian chuan Rafaela thuwa peya azazela chu a phuar betta a thaler mun dudael an ti hmuna chuan a da ta Rafael chuan azazel chu lungin a chil bet tlata a chunga chuan lung atiang vum thur mai ni chu lung atiang vum thur na lung ho chu azazel taksa chuan a betta amaya te taksa puma te chuan a lung chu a betta vek mai ni Leviticus bung som puruk kan siar chuan azazel chan sin tlem a in ziaka in siar suak don chinang Leviticus bung som puruk chang riat atanga chang som tin arona chuan kel pahnih chung changa chuan thum a voranga pakhat chu lalpa pual anianga pakhat chu azazel pual aniang tin arona chuan lalpa
pola tlu kel chu alanga swal thoinan a hlanang azazera pol tlu kel ero chu in remna siamna tura azazera tana thlelera chu turin lalpa ma atumin adang ti zong kha azazera chanchin kan hriat thei chu ani e